Pasal tha ngur vunga bung som pariat na ziak tu ro hlupui aren thlei reng pui la chuan ehe kapa thilom zia hi ka hreta ruaya ka hriat ni adam lo khum ayamu tuisik manga apang lo dep tu kha ka hre chuak uai mai ti in ahma aya ring ma chuan a han nui zuya ngura chuan tamai mai hian o ti hluka tho chuakin tui ban zatin kama han thua tur chu nui zasi in sum man lo chuan a phu chuak thota an vai chuan cho po bar zui hlei theilovin an nui ta dar hlom maya ngur vunga zam vela le zahlira te chu ralvong ko chua chuan thu in an hoiwang wanga an thlanglam atriau lui pui phai kuam raidup mai chu thlirin trong zai rel hak lo hian an thlir wanga zam vela chuan khu ta tlang dung lo langkal rui mai khu eng tlang tak niang mo zuk chuan a chak omte a han ti wanga zahlira po chuan aningot te take zuk fan chu chak omte khu ngodur pui mai hnuaya te khuan nun chan hanzirila zuk chal le ngal rual te umin tumpang sal te po kan tong mana a han ti wanga ngura chuan ngoi rengin triau lui thlanglam atlang dung chimlam hoya in kho phei zui mai chu a han thlir wanga khu ngun takin han thlir te mau khu tlang dung chimlam hoya in kho phei khu atlang dung top dan le khu sailu te po zuk ang em amole zuk belchian avachak om ve o a han ti vele boka zam vela chuan hun rem chang kan nei zongin khu tlang dung khu izuk chian ngai te ang u ti in an thu han khara ngur vunga chuan tiro u kan kalna tur khu a hlar yeu mai mun tlang kho thlen ma in zan ni thum chu kan thang mai om mange kati a han ti chuan zam vela chuan lungai ma ta che kungur kal khan nai ta ka hrialom akong te chu cheng chia in khambak bahai tam deuh ma se kara zan ni bak ria kan ngai hak lovang alo ti zafa ngur vunga chuan khaile vela chuti ani chuan nangin ma han hruai ro le kan tumram lampan chuan in chhir chhuak ang miang lira thinlung soi nging dot tu po kan tong mana tina han nui haka zahlira chuan mai maya keini ang fahralu bok tan tu hrai choi ma anin lar hleilong e nar kan mulian satlia mai chawang asin tina han nui vara ngura chuan khai hlirbong nangle ke ngat po kan lain thlau lua sinni idin munte hi katan chuan o om tham zuk tlinga alo ti hul haka zam vela ve thung chuan mai thin cheu hian nangni ka ule kanau te hian khoya ma din mun nuai hnung in luangai lovang ke po hi in zara he din muna ding ve mai chau kani hi ti na pen zui moka zahlira hi mei thai fa kan ti tak na nga ani hi zong ralvong an kai ma phei chuan chung ko om takatanga ji chuak ani ngei maya ralvong an kai ma kangvar an fe chu apa chu se sual palin thlolai fa ya alum chiam maya aring sotliakin asar thingot mai khania zahlira hi an fa u berni in naw mei chia pani le mi pa pakhat alaneya an chung ko kulpui berin pialral akai san nu po in anu nen thi thu namat na thokin mi te ot hau lovin chung kwa an la khosa chou ve zela ralvong an kai nu po in dai denga in beng bel ma se zahlira naw te chu an fel to boka anu nen na tho sanin in lam ngai tu hau lovin na an tho san theiani zahlira hi tlangwal tha hrui nei tak mai tlom ngai le huaisen tak mai ani a silai phei chu nei se sa po tam tak ala thei turani ti in an soi sep thin ngur vunga ralvong alo kai hnu chuan in kuan chatin lalfa pa zam vela nen an pathuma an in zui hnu phei chuan zam vela le zahlira te chu a ina ramin an ngai tuam lo kher mai tuna chuan ngura po tlangwal puitling takani to a
afu ke in vua te chu afu in ban bul te chu avong tar maya mai tlang hriam hra mai le akhabe kual in vua fu zet mai te chu nulatan po thlir vong thamani a amit mengnel om tak mai le huai senti hriat fashan mai te chuan mi nel le ngai nat a hlotir em maya aw ka chuak dam dup mai le vot rui mai phena a zenge ngul mai chu mu mai rual ani lo zolbu kai rual ani atang to khan tu man an la phoi ei lovani a mi chak tak zong ani ngat mai len chung khuwa ngat kha chuan ani aya nula te mit fuk na le tlangwal te en ron kha an om hau lova ral vonga ero nula in chuan kai ai chuan koilai mun theng thonuam deuh hleka zan tum toile mi panau pangpon to thira leikatlang sanga thut mai po nuam ati in athalel zok ani si meichia ina nuna munan chang lova ngur khu mi asun na chuan mangchia ang mai na zui reng si zampui ton ma kha chuan chu anun dan chu alung oi pui ema ma se zoi in zampui chuan anun asoi dang lam chhota ni hi khothim ma devin luidung zal angreng tak mai an poa chumi kama chuan zan khat chau han ria theina tur buk an khordiar tuara mani chan pual chu an ne in tirbuayan ngai lo kher mai ngura nge chuan kuwa thiang nuam boka RCM muchunga kan sir zut lo chuan zan khata tan chuan a tok viave tina han nui vara zalira chu zanria me dap turin ain puchuaka ngura chuan ei relin vela chuan buk chu athua mal thunga zalira chuan vahrit pa biang taite mai hi aron khai hozar maya rang takapuin zanria me atan an siam zui mola timhula chuan cho an bar fel theita ekhai pasal thazara dul mulkha phuara ka han bar tak chu tia dul zutin ngura chuan vaibel afop kutul tual maya buk tuala chuan mei chepin anti ti sar hloma lenghon hun vela chuan mutzai relin mak angreng tak mai hian an buk vel chu alum le huk thina zalira chu atang le ra thina ngura chuan chu zan chu an mumu mal lo mayang ti a hlau thong ruta dewa an piara la chuan thinghan ki thluk ang mai hian arile tur thina achang le an buk chak lama tang chuan lungaron lum le buan thina an buk ero chu aron thleng lem hleilo ngura chuan anau te chu hne min kanin khuarna lai hi afu chi alo ani mai theye eng polo thleng se mi pa fatan chuan hlautur a om hau lovania silai le chempui khaman mai thein da thlap ula kan mutti kham zonga an ron chet vai chuan an chen na mun thlengin kan lu chua thak mai tur lani a hantirum ul maya vela le hlira te po in an u in chutia a hanti chuan an ha adam deuh huaya muturin buk chung an lut ta diala munhuna tang chuan chung thom mak pui chungai thla in ring ranin an muta a reilo te angura chu anar ngal maya zalira chuan lompa terole muthili tu mang kungura ma ina thei chuan enga kan theilo bi kang ni ralvong tlangwal kan ninga ye a hanti sara rei rial lovin hlauna in achim buai phak lo mumang rama an cheng zui ve ta engemo hanri suau hian ngura mutui lai chu ati har hlol maya chunglama han en nak chuan an buk chung chu alo om to hau lo maya thim tham zinga van var enga chuan an buk chunga tanga ama ron bi kur tu chu ahan muta thin rim zet hian ama lo bi kur tu chuan thlok bo ro ahan ti cher chuai maya ngur vunga chuan atu phiang sen nge moi nia kan mutha hle lai mi han ti bui chu le idu tak ani mo ti le zuan thoru ala chu pa chu achem pui hriam vu tu mai chuan han vai zot maya tre tur hian chu pa chu anung tol ta do mai zam vela le zahlira te po tho phan nei hlek lovalo zuang tho zokin engthil nge ni ta an han ti rual thota ngura chuan
ram huai rim che ho hian min ron ti buai an chak riau mai nau te u I han phing chil tak tak mai te ang o an buzol thlengin han lu chua te ang ti in palian pui mai ding thim muk mai chu thing thunung chuan a han vom trek chuai maya an chevel chu aron lumpu pupa an ni po chu an om le beka te chuan thil vot thler thlur thang huam mai hian aron deng dot maya ngura te chuan sem pui vain mun thim zual lai bik chu an vai fua maya patling na tur rumri hian azom ngal zat zela rumri are rual chia chuan pat ek ni om tak thil nem niak nuak a hlom hian aron deng le dot thina ngur vunga thin chuan a tur talo indu tak takani mo khayo I han in nuai tak te ang ti in an buk vela thil dum oma piang mai chu asa zui sok maya ngura ti ang chuan vela le hlira po chuan ti ve ngalin du thalin an han vai pop mai chu lo thlir tu om ngat se zong an mi ta tla lo chau nge yang le July huai ho chuan an mi be ta chuan hlau reng an nei lova an tom na chu an phin dar zo nge do na ria in sa seng mai chu thazo kin an ria nge ni bak ni om tak muta ti don chu an thlok chuak ta pur maya ha tholop chungin ngura te po chuan an me pui che na chu an thu thual trai maya an ha thokhat bok aniang an tho hal hlom mai tu man trong zai rel lovin an then tha maya ngura chuan anaw te pani chu han mel kualin an mela hlauna mu tur om hau lo chuan a tilom kher mai thok han lak hok pain hetiang boruak hi mi pafa chuan kan tong fo zunia doi ole zam mel kan putero chuan an pong tol maya zam hau lo le hlau hlek lova bo mai tur a han ti thop sata vela le hlira po an voi khat ton na ani boka an tho huai mai boruak om da na tang chuan zan lai vel ninge ina hriata muthil le tumin buk chung an han luta a chung om talo chu an han nui le ria an mutui don chau ti angur vunga chu phun bul thom hian ati har le hlol maya meng mai lovin thom chu a han ngai thale te a an buk tuala me an chem chu alo la ling huam maya chumi kil chuan palian fe mai pani hi an lo phun bul maya enge an soi phei chu hre hau lo na buk laman ron mel le zo thin le an ron hoya pianga thin rim mel fe a an ner nu maya mu chuan a saphat maya pakhat zok thu soi chu a hre theita kan naute khati taka soi satu te chu dim hlek lovin I han phi dar vek teang a han ti bula pakhat chuan kan nauten soi sakda na tang khan minamai an ni hau lo an silai so puak theilo vasiam zetanga yani a han ti le bula chu vele ngura chu dim te a tho chuakin a silai chu abanda da tol hnung hretin a tong masa jok chungun fe atinin silai chu a met puak ta dur mai le buk tuala thu a tong ro ram jok chu khabe uai nokin arak chel chul maya sem tum ne na zuang chuak ngalin ngura chuan pakhat jok po chu anak thola a han sat bur maya atlu hol mai khabe uai nu chungin aka pa chuan I thinge yang mangkha tia kokin aron bo tamaya arim chelutuk chungura chuan tuar harati kher mai chuti lai chuan buk chunga tang chuan zam vela le zahira te ron zuang chuak ngalin in ladu tok lo chewani mo ti pa in an sem vain an han bo ta ngala chung ram huai lal ni ngai tur te po chuan chung lu sei tlangwal huai sen te chu an dol zo me lo chu ni e ngura hovading khomin an ma ami te pani lian le mul dur mai te chu bo in an sat sok maya ngura chuan khoi nge an buzol thlengin I hal dar seu mai te ang o ti in buk tuala mau ro chu me a chuan a han rol zata anaw te chuan lo vengin cheman vai chuak miel mai ngura chuan mai cher chu phoin chung ram huai pani te chu anor phei ta nok maya an hmul te chu kang ni om takin a khurum rum maya lui kama si lam chu panin a chem chuan si kam le a chunga thing tuai te chu a han vai thota
reivak lo hnu chuan patling thankin na tuar han rak tuar thawm lo chuak zatin luimong lama chuan an chiau thlata von maya boruak lumpup mai le thang huam mai po chu are tiela thlifim tho heu le lui tui luang ri herte chiap cha ram sitin mai chuan chulai mun chu alua khatta chau zet chungin buk chunga chuan an tlulu thloma tuma han thu pe po om lovin an tlu chau chu an nar zui ta bor hloma alampana pitar jangkul khin khen lo phei mek chu melin in ring takhian ngur vunga chu adingka to maya a chempui chu vai chu mai thei hian a hum nget sau boka ma se chu pitar chuan mel hlimsar hian tlangwal tungei ni le kham huai ta khan hun rei tak chung chu kan chen na hi min hne chu to a sheom tam tak tuarin chen na mun po nei mu mal lovin min siam ta nangin tuna chun min dar sak ta hlawa in chunga hian kaval om tak em o a han ti bara lim tak hian anui ver rewa ngura chuan chutin in raman hne chu chewamo ngoi tak ro se an chen na puk zong nen kala hal dar se wangati nia thlamuang takin om to ro a han ti chuan pitar chulom tak hian a khiver vera ngura chu melin tlangwal i than khua hrui ang seisela rei tak damin chitam tak thlang che a han tia aral riai maya ngur vunga chu ameng hlol maya pitar te thu soi chu a han ngai tu non le thina makati ngei mai tuna an bu khuar na thlang loka si zau lu tuk lo chu an chen na ni om khan a soi nge ya chu ti ni se kham huai ati te khan engwanga chu ngot nge an ni ta kang le khua eng tran to boka anom na chevel chu a han thlek kuala an pia loka chuan kham cheng chhiale chordo filfur maya omani ti awak mu theya chulai chu zam vela pumpel soi chu ninge in aringa kalpa abi chiana kham huai ho tom kuk a omani zongin meinu na puk chung chu hliau kual se chu atum hetabur maya ama po tho chuakin eyarel zui ta ngala zam vela le zahlira po reilo te hnuwa lo tho chuakin nguran eyalo peilek lek to chu in thlahung takin an pui zuya zanlaman chet na hnu ma te chu apesel sulmaya engma soi chuak lem lo ma se an mit an len kual na sa hle ma taka tuk thuan barin zam vela chuan ma ruaya an pia loka kham fil vul lam chu apan puita a fere san hun vela chulai kham nuai chu thlengin ngura chuan ngoi te u kan kham huai suak sual ho khan he khama hian buan khuar nge yang lira mau cher tur han sa to me kalo num ta nge lai kham huai ho hi dar vek lo teang a han ti thum du ta zahlira chuan mau ro han khom zungin me chera han pu noka me cher chu chi in kham kara pu ka chuan ngura chu alut kwal zunga puk then khat chu lualo ti hai rual lovin mai mom ril le nimin abole lukloma puk then khatero chu lua tu om ang mai hian alo bel hlu loma ngura chuan me cher chuan a han hliau kwal zunga atopa puk lian deuh ber chunga chuan me cher chu hnut che in alaken ho chu avur lua zam vela te lo nga na lam chu apanta a an kianga thlen chuan tikha chuan heng lai le a che vela kham huai ho hi chu an chuak vek nge yang a han ti sapa zam vela chuan ma ruain malaman pan zui le ta a so nu herani meu chuan ral khat hlata katanga an lo mu le thlir thin triau lui pui chu an po don ta a lui kam phai zol le rai ruang buk mun te chu pel zelin ato pa chuan triau lui pui chu an chuang chuak ta hlol mai akuang chu lianin zau hau lo ma se furlai chuan dai kai har sa khopin akuang a khatin a khau nge yang ti arin theya triau luya chuan han thu chol wangin zam vela chuan heta tanga koi ni vela khuan kai nuam tak maya oma chuta tang chuan khimitlang dung khi kan han po anga
tlang dung chu chim lam hoin kan zo le anga choma kal vela khian mun tlang khua chu tlang chi pa kan lut chho to mai don ani khimi mual dunga riange kan duang he triau lui kama hian ti in a ungur vunga chu a han mela ngura chuan in du na lai lai a kan riak mai aniang chu keizong ka voi khat kal na tur nga ni a kongchin la ka hreve hau si lo a han ti chuan zalira chuan heta hian riak ta ila zing fi ma kan chua zongin zanria chum hun malam ma kanin sirlu tho o masin alo ti sapa chulai huna riak tur chuan anin puwa cha ta a zan masalama tumlo zeta buaina an to wangin chumi zan po chuan mitle beng an sikar maya ma se an hlau thon ruk angin engma thleng talova khowar ruala thovin tuk chuan bar sok sokin an pen chuak zui le ta a tuna chuan tlema kong trumpa ngai ve deuh zo in kalpo an kalso ngiang renga beliang mun hun vela chuan khochunga ar khuang al ri po an hrephata ngura chuan ti teu helaya hiani chol hadam zet teng u ti in mual pong chete thlifim thot heu na hmuna chuan thut mun an rem ta a ngura chuan lalle mi tha in lampan lovin dai nai lam dai denga thlen in idapang u khai ti in rotna a han siama chu an pompui zong tak mai ani awangin dai tam hru ta dai deng lama thlen in zon chu an titluta a thlasik ni ti taka ni a her deuh to awangin khua po atlai chak phian maya chome ther hlo ilo vai buai lovin khua chulu roi mai tum chuan an pan ta nga la kot chua lungdo an thlen chuan are ruai maya reilote handing chol hlekin ngura chuan kot chua vel chu a han thlira abel hen hun mai ne khona save khat tak chu in ninga tang ti sapin ti teu in sir thleng thuai teng u ti in an pen chuak zui ta nga la dai na ya chuan phul mun nuam fe mai hi oma chuta chuan mi panau pangrual khat hi lo in selem chain chutia mi khual an han mu thut chuan chung mi panau pang te chu an phur thar thut ni mo nasale zualin an se chai chu an phi koi kual vela selema changber po chu phur thar thut ni om hrim hian a thian te chu a han phin dar chum maya an rile lu maya kong domading mevin ngura te po chuan an thlir wang hloma munom tiom fe hian vai bel tranin ngura chuan khaile in veng phim khurna saro in sechal khan a phin dar nge yang cheu ti na han awa chu vele mi panau pang ho chuan an se hrui chu pot marin an vai mai chuan tran an han kho thar lea ari khian an rile lu tamai ngura ten kaliam nu chuan mi panau pang ho chu thohuam huam chunga chol ha damin an zinga pakhat chuan khang mi te kha khoi kho tuiliak tak niang mo an chaklom hian karing mange zanin chu zolbuka ku chhona du tha lina in lek phek le nge yang le a han tilar lara an zinga pakhat chuan ke chuan zinga lian ber khazong ku chhona na phoi havin karing lo sailum in choi kangam ngate alo tilar lar thunga then khat chuan mun tlang khobuan chak za chhona chu a hne in an ring hau lova then khatero chuan chung mi khual kal liam ta te chu chak le hian an ring thunga manirin thu soya an in nial lat lai chuan an zinga phan chang deuh ber chuan chutiarin thu ngot pau pui chiam zong engma chiang chuang love zanin chu zol buk thom ngai thla ila engki ma chiang zong nge yang lo ti bavin chuan anin nial na po chu a thel mit taria zan lama zol buk thom ngai thla nge tum chuan in lampanin an kir tadam dama ngura chuan ma hruain kho chung chu an lut tran ta nga la konga tang chuan han hoi velin lalmual pan nani om tak chu an rin zon thei maya in masaber chu kalpelin chung lai vela mishing an mani lo mutu te chuan mitla hau lo hian an thlir zui vau hloma konga tang chuan ding lama pengin dai deng lama chuan an kal zela
in linga vel an pel hnu chuan in pakhat tlabal lam lek lek to hi hmu in chu ina chuan thlendil turin ngura chuan apan ding nala mei thai en kol tu nei lo le ngai sak tu nei lem lo kho sak na ni in a ringa pawna tang chuan mikhual min thleng theiam le tina han ding data chon tuan om mai lo awangin a han ngak le hreta an hnu dewa chuan in chung lama tang hian o chaw ang reng tak hian e khai lo lu to khual chiang ein ni khual tha le mikhual kan hnar ngai hau lo ti ri hi an hreta a thohuai chungin kong chu an han honga nu lavalai tak mai hi khumpui lama tang chuan aron tho chuak meka a melen reng po in adam lo ti a hriat hlia maya ngurvunga te chuan soituran van kher mai chu nu chuan koilam mi ngei ni le ke ni in chunga hian puar khop eile bar tur in muzo ngut na mo chu keila engti theilovin ka bok sop chuan i der maya kan fanu nula thretan ek hian tunlai chu chung kwa min en kolani ber himo chem te chul ram kal lo ho se eite po aron rel don nia kan taya te vela an larin tlak mo taksi lova tina han khu bora atlu don tamaya ngura chuan rang takalo chel thuain kapi keni chumin lungkham hau suang se a om kan ein kan in thei vek mai nangma hi en kol thuai ngai ani hi ti in khumpui lama chuan kai lutin hadam takin muto keimanin engkim kan ti vek mayang ti in zam vela le zahlira ta chu tuichoi tur chuan an chuak ngal vara naupangan murem chan te chu tui khur kong zotin an liam zui wanga ngura chuan a pon chefai a chu phorin tuya achia huwa an thlenin nulu chu avade sakta a ti hian lo muta la ramhmul engemo i khosik tire theitur ka handap ta nge ti in kom chhaka tang chuan huan lama chuan alu thlata a thil duang te chu vai khom zungin a han nuai som bora in chunga lu puita a tuisi ka che in fen thlira chuan atuya han sora thlen in nu chu a han tul bora reilo te a thlen in nu po chu amu hil ta bora zam vela le zahlira chuan meite nunin cho an chuang ngala thlen in nu tong kama tang khan fanu pakhat le fapa pani chu anei nge ni inalanga an fanu chul ram kal po lo ho thuain an ringa an lo ngak ve top maya tuala thing e lowa om te chungura chuan ek kholin a om ang chu a ek zo thuaya sum mun thing khon phai to taka chuan chep khomin arem fel ngala in chunglam po churin a in atlapal ang reng viu maya khua han tlain an fa te lo ho se an chung ko chan chin chu kim chang taka hriat ngei an du in an tum tlatani zanri ei khamlama lal hnena po an in lan mai tura an ngaya chutiang tur chuan ngai ngam takin ean rel sawa sangal sarep an a chu phorin zanri atan an mung hlua mai boka rimpo tui cham kher mai ni po khothlang kila chuan apil ruai to a naupang tual chai le daivak te thing noi fom te po in mani in lam an pan sang to a ar puino hruai le ar pachiar khuan te po in an loina hun ar chiar panin an toi hrat to a chuti lai chuan pon lam sum huna tang chuan mei chetlei rol o hian zang khai va in kanu I tho har pem le I thei ram chuan ka phur mi han chuala ka vati vemo aron tinem dam dia ya anula chu tui takin alamu hil sak ani sia rang takin ngur vunga chu a tho thuaya pon lam chu panin chemte khoinge keman kalo chuang che ti in aphur chung bera ipte pui puar lua chu la thla in aphur chu a choi thlak sak ta ngala tlangwal lian thathel thol pian tro fu zet mai le tharui nei mel tak a han muthut chu du chungi nulat hre chho tran tir narima thona sadlua ta wanga mel changra mai chu ache boi teu kher mai in chunga tlangwal pani a han hmu le lek phei chuan
lawa wangin a tre chuak lo chaw ani ngura chuan odam duai hian chemte I ha om nen chuan melhriat lo tlangwal kan lo om veine inula amuchia chia mai sia hei in mi khual ni turin kan lo lu drup mai sia a han ti chuan chu tlei rol te chuan puitling khap hian ke ni in ve zong mi khual thleng tlak po kan ni meu mo chu le nuam pointing un na mo chu zo ero zong kan nei ve lam pui tak mai ani a zo me lam chu a om angin ei ve mai ani ang chu ati lai mek chuan mi panau pang pani hi anron in lut puata kongka atangin pakhat chuan nu karila tram lu tu chuna chotlang po ka chang ve lo aron tilut hama mi khual tlangwal mel a han muthut chu ading soya akut tina se nau maya zalira chuan tlangwal lo hote u voina in selem chaite kha in ningat mai in tlangwal hun ka ngak lel kherasin o tina lo besot sota anni po chu an ngam pa deu ta sota chuti lai chuan khuma tangin nu ber chu aron khu khara aron tho chuak ta e khai chemte ilo thlen na rei to em hei mi khual tlangwal pathum ngot mai kan lo neya ei po kha anni ho rel vek zunia kan mi khual pa khan enge mo chopol mi han tula ama khop mai kamu hil ngal bora la tuna chuan ka thol huai mai kadam don te pon yange ti in tapa chuan thut muna han rema annula chu han in sil thuakin soya siam zuita hun reite iak an mu phak to lo sangal sarep thau faran mai an han me tur chu mi pa naupang pani chu an phur sar nge mai chon han bara an cholak po athangiang mai dulmul kha phura barin an choi kham chu pon po chuak pe lovin chuat thlanga an tluzal hana ngura chuan kapi hei ke ni hiral vong khuwa kan nia ke hingur vunga kan nia ti ina han in mel hriat tir hnuwa nu ber po chuan ral vong zong a ming chu ka hrengei chapa trio chhaklaman nia wangin kan in tlo polo ema hriata loi ka nei haulo heti zong hi ke ni po kan ni maya ti in afa te mingte ama mingte chu a han soiden dena ngura chuan chu nu thu soi phena aril rukap tulian tak om chu amu mai haulo ama nge in la zofia chu atum ril ruta khoi nge lalina te kan han in lan zetanga zolbuk lama kan kai zui mai ta nge ti in an man ruate banga chuan tung felin an in zui chuak ta mual veng lam nia an hriat chu pan zui ngalin khuwa athim chol to zolbuk kan pel lai chuan vela chuan hei ke ni ai ngot zongin an thanem don ani hi kati an zolbuk bo bela lian riau mai kati a han ti sapa lalin chu an thleng zui chil ani tamaya lute dila an han nga nu chuan tlang au pa ni ngei tur hian tleng rel chu sonin in chung lama chu na hruai lu ta mun tlang lal sai tluanga chuan che hei koilam wal nge in ni le khual tha in ni che kang chu mo kha han thu to ti in thut na lo ko mu zuya khon bol u pa chuang kai an la om lo awangin lal chung ku chu an ni deuh maya an saltela sum hun le zau do lama an omani sia ngura chuan lalpa khual tha kan ni ral vonga tanga local kan ni olen rem san lai chu in triau rala tangin kan ron in sir thleng lolani a han ti dam dupa lal chuan chung mi khual te chu mel vungin mi chefa chu an ni havin a ring lova an hoi her le che zia atang chuan lal vu le wangemo an lam hnai tak an ni a ring ngota khual thain ni zongin mun tlang khuain mi khual kan hnar ngai lo hindu chen in cham mai turlani kha alan dana chuan thlen in nei fel diam to in ange kati a hantile supa ngura chuan ni lalpa khulai veng fema mei thai pideng hlirite na khuan kan in ngat roya a hanti chuan lal chu ameng deuh ko khiana hriata mei thaya ma dam ni mel mulo
teng hli te ina in nga chu angai tua deuh po ani ma na eng dang soi talo chuan ole in du chen ka khua hian cham to kan nula te po an mel thate nia tina han nui vura khon bol u pathen khat an ron in lan traka ngura chuan lalpa zolbuk lam kan pan ta nge in honna kan lom tak zetani a han ti a pon lam pan turin an ding chuak ta nga la lal chuan ani te take kha zan in chu in hana khop in mungai tura nga yang lim takin kan hun tlanga hian hunin mangai don nia tia thla in nunglama tang chu na thlir zui do dova ngur vunga cha ziale hoi her chuan amitala kher mai ngura chuan ma ruain zolbuk laman panta a lalina tang chuan hlamol heklo reilo te a zolbuk tual chu an thleng ta a ngura chuan muntlang zolbuk ka mi khualtan huna omem le ti in pon atang chuan loilu a han dila zolbuk chung lama tang chuan ozang khai va mai hian wai remte lul mai lohoro hoilam khual nge ni le ti in alo chon vara ao ka chuak zang khai da na tang chuan wal upa mong zang takani nge yarin om ngura chuan ralvong lam kan ni e tin bobel boliamin an luta a tlangwalan lo khat deuh thup to a ngura te chuan bobel rul mun thim deuh lai chu an chuwa thut mun an han rem fel nga la an mani lo chon tu chuan e khai tlangwal teu lohoro kan hun tlang zolbuk hi azau tok fiawania kha zanin chu kan han in fiam hlek don em niang a han ti zui zata ngura chuan keni telul hi han fiam tlak po kan om ngun na mo chu min bin kual nek lovang ti po ka soi theilo ve a han ti chuan tlangwal ho chu an ngoi duk mai an mani lo chon tu ber chuan ti te u han thu chol zet ta ula in mel hriat le tlang nel zok nan thian buan talin kan in fiam aniang chu a han ti chuan ngura te chu an bu ngau ngawa mun tlang walu pa thangkunga chu a han ding chuaka tlangwal te u kan buan tual kha han kian zau ta ula thing noi kha han vur bel to u hey zanin chu leng irun kai ma in kan thian te hi i han in fiam pui te ang o tina han aular lara tunge kan thian te tangin lo pen chuak don le tin ngura te chu a han mel kuala ralvong lalfapa zolbuk kai rual aya u or zam vela chu lo ding chuak thamin khoi nge tu ma phe chu ka ne hau lo na nga abul tran tua ka han tang ta nge min han dim deuh hlom aniang chu ti in buan tual lam chu apan chata walu pa chuan khaile tunge kan thiana ma chon tur hian lo pen chuak don le a han ti zui zata tlangwal phan chang lam lek zam vela aya niam deuh hret sa thanel nol tak mai hi loading chuakin khoi nge kan ralvong lalfapa chu keman ka han ma chon ngat teang khual kai rual hial alo ni ta ni mo ti in buan tuala chuan aron pen lut zui ve ta a chutia ama lo hretu an han om chu vela chuan makati kher mai an han ding dun chu in beitok tak tur hi an ningat maya anau pan angota zam vela chu en chi ani lo ti chu tlangwal chuan an han in man chia chuan a chiang kher mai zam vela chu a khau fang mai sia walu pa in khaile a han ti rual chuan an tang hal phat mai thiam po an thiam dun ngiang maya apumra te zok mani se zam vela chuan tharuya nei ti chiang takin an mu theya ato pa chuan zam vela chuan tho thum an in beya tho ni chu kang tetin tho khatero chu ol sam te hian a phoi kang maya vela chuan e khai mun tlang bo ruak thahip nge zong ka ne ngang lo che ni e tian nui varin an han in ku thuaka alo thlir tu te chuan zam vela khan thiam takle moi takin khotual mi chu a hla thlem ni hian an huwa kutan beng ta dura zahlira chu han ding chuak train khoi nge kan vel bonga meu phoi thei tu chu
ka han bel chiang ve don em niang ke tan phei chuan lalsut pui phoi tum ang chau ni om sin a han ti bai ya kil khata tang chuan khoi nge kan ral vong wal tuai tir chu ke man ka han ma chon ve don te ang buan tual lu lo na khuwa rei ta e tin tlang wal lian thel thol tha shui nga mel zet mai hi aron pen chuak zata apum ruwa han en mai chuan anin khan lo om mange o ti mai tur hi an ni a buan tuala chuan ding du nin anin ma chon taran mai zahira chu tlemin langte zok ma se atak sa in vua vel da na tang chuan ol samte a hne mai rual ni in alang lo an hanin man chia chu an tang hal phat mai valu pa in tran tu ra han au that rual deuh tho chuan zahira chu akang dor maya da thata mai lo chuan a han vir kual puya tlangwal ho chu an ho dur mai le zahira chuan chutia da thata mai lova a han vir kual pui chu azak rukher maya a mel chu mu chiang hlom ngat se alom lo top ti an mu thei nge yang le tho ni nan han tran le chi chu da na dang ta zak mai le zahira chuan ol sam taka in phoi tira tum ta hau lo ama ang boka ol sama phoi tumin akhing pui pa chu a han in sang mara rang taka zahira chuan lo dai khal zungin anin beitok thial kher mai ha tho huam anin bei nu chuan chiang mang lo zet hian zahira chuan a han phoi ta deta kut beng tho ma tha kher mai tuisik te ina an han chol lai chuan ngura chuan pau rau riau mai bin vo kang se a han ti sapa tho thum na an han tran le chu a bo ruwa ka dang zar mai le zahira chuan in phoi ti remo in bin ti renga tum to lo kumbi la tam lovin buan tuala ton hriat nga lua lo ma se athiam na chuan a khing pui pa thil tum chu adai khal hne thin kher mai a khing pui pa po chuan zahira chu in buan athiam tak zet ti a hai ta hau lo du huna a phoi thei don ni mai hian a hria chu chuan a chet ati phel deuh ta tlat mai le chutia a khing pui pa han tal buai deuh lai chu rang taka chhor tangkai zatin le po ti man hlek lo hian zahira chuan a han phoi lop maya vir kual pui ve in ama ati dan ang chia chuan boruwa ka chuan a han choi vo maya ngat tur om taka da hniamin rangzet mai hian a han vor nok maya bobel kianga om ho chuan lo dong lo se zong ru tliak rumina tlathum dot nge yang le kavan nei ram ani e valu pabula hanti sappa chuan zahira chuan min hret hiam ram aniang chu valu pa ina han nui vara ngur vunga sira chuan a thu fel ta thana zoi sap hian ngura chuan khatisal turkhani alo ti chuan an khi vara muntlang buan chak za chhona chuan chutia an tlangwal chak ve tok aya naw le tha hrui nei mel lo zokin a han phoya a han ching phar vel a mu chuan a saphat mai le rang taka ding chuakin buan tual lama han pana khayo kan ral vong tlangwal ta chuan tha hruian va nei te kher em kan tual zola kan mual pho be chheder zuknia le khoi nge atu emo ber chu ka han ma chon ve sin don em ni valupa ti in valupa thangkunga kianga chuan a han ding nge chu maya za chona pian tro chu adik fu maya ma se pasang takani lova apum ruwa ero chu a hro hreisoi kher mai amal puile ban puam te chu ti rol hian a phiar khatlat maya hupur om tak zonga ningat mai valupa chuan khaile kan huntlang buan chak za chona ma hian tu nge handing le don le leng le na hun mai don e kati a han tilar lara khokhat buan chak em han king tur chuna jam om mange kati mi han dim deuh hle lo zongin kan mual pholu tuk da nge ti pain ngur vunga chu buan tuala chuan a pen lu chata muntlang tlangwal ho in ngur vunga buan tuala ading an han mu chiang chia chu an buan chak za chona tan me upo an hu phur pui rukher mai a palian thel tholin
afu ke in vua te chu anget tlet lot kher mai thau chiai na bolo ti la hai rual ni heksu asang tha in atak sa in phut tak mai chuan atilang toy deuh mai ni hian alanga za chhona chu akoki achuang manglek lo ma se za chhona hi an se vela kher hi chuan phoi tu latong big mi lovani a atora tha in ma ding to telaka har san na ala tok ngai lo ngura ero ahun ton le hun le ni chiar danin azir lo chu thu ran ni se buan tuala alalu tamlua lo na nga a usat lian ne na tang khan in buan le in malbe te chu athiam nal kher mai thashu ya ne in tharu manga bok nen abuan to china athapui chau chuak zo an la om reng lo kho khat buan chak pani te chu in ma chonin an han in man chat maya thashuyan nga du nang ti hriat reng ange hian an ngetlut maya ngura chuan unaw buanin oniang ka hne don lo na samai si cha midim dewaniang chu kun niam pa in ahan ti sara za chhona ponui suk mai valu pa thangku nga chuan khaile tran ru le ahan ti fiak thaka chumi rual deuh tho chuan an tang dun ngal phat mai ngura chuan akut ta aman na chu han thing deuh nokin za chhona chu tharui nga tok takani ti a hre thei maya an han tang tak mai chu zolbuk chuat pha te chu ari khian ari thot maya aphuar na te chu achat ta thot maya moti tur hian ari le thot mai thina ha khat zet in phoi tuma an virvat nu chuan ngura chu akang ta det mai zolbuk thom chu a tha ham kher maya mikhuala ka nge ti ri chu vela le lira te tan chuan aring du nge mai reilote han thu chol tetin thoni na an han tran lea an tran fel zok tia rem fashan lo le chiang mang lo riai hian ngura chuan za chona chu a han phoi deta tual chung tlangwal te chuan cheile pa chona ka nge tin moi takin kutan han beng zui dara zolbuk boruak chu anuam kher mai tho thum na an han tran le chu an pani chuan chak zok ni ngei tumin thapuyan han chua anin ven nalama zolbuk te chu anging dot maya tlangwal om nem deuh te phei chu an kat le dor thin ha awanga tholop hlop chung chuan an han bei fata za chona chuan tluk pui pa bin a han tuma ngura chuan a dai khal hne thin kher mai thei top chua an in bei ngil nu poin atu ama chu an in phoi hlei thei lova ha takin an tho huam mai tlangwal ho chuan za chona chuan thei top chu in phoi tum ngil ma se atum na sat po le a hlo cham na sating ni mai in an muwa ngurvunga chuan phoi tum ve om mel re nga pulo alo in venga alo dai khalman zat ti an mu chuan ngura chuan a chhai kual vel mai ni taber hian an muwa voi khat tran han la dun le in ato pa chuan ngurvunga chu akang le ta det mai le zolbuk chung chu hlim thom hian a khata ho thom le chang tum thom nen ari khian an ri hul mai za chona chuan ngura chu han ku thuakin ka hne zo ngang lo che ni e I tha top hriat tumin ka han bengil nanga lungpui phoi tum ang mai lani mi hla thlem thiam tak zete a han ti supa ngura ero chuan ka hne zo ngang lo che ni e ti na lo ku let ve a valu pa thangku nga chuan khaile mit la tlai na ro e kan khual tha te poin min hla thlem dan to kan vathiamin an set zia va moi te lul em ti khan nula han rim pui to kan khonula mel tha kha han rim pui to a han ti chuan tlangwal te chu nula rim turin an suak ta sunga za chona chuan ti teu nang ni zong ka hovin kan khonula mel tha I rim ngat tiang o ti ina han som hloma za chona hnung zui tur chuan an suak ta di a kalpain za chona chuan khai teu thian teu in mingla ka hrian mu malta khau silo lalfa pa te po in omni omin ka hriat ke hi za chona ka ni e a han ti zui zata
ngura chuan ani te take ke hi ngur vunga kania kanau te hi hei hi zamvela kan lalfa pani in ani hi zalira kan sangoi zon puyani alo ti vara zachona chuan nangni ai zongin thlasik po kapal hnem to nge in karinga kha ngura zet chu iwang lai mu ka chak te ekati uang hau lo hiana hanti dam duaya ngura chuan akhai ke ni zongin wang lai soitur po kan nei chongu na mo chu inung zuya hante chua zet chu thla muange tina han fakpa azawa lenan tumna lalmuala upa fanu mel tha dar chingi te in chu an thleng tamaya an ngoi ta a lute dila an han lu fel chuan dar chingi chuan o ka jang khai wa hian e khai kan hun tlang buan sakte chu engthli chia in nge ron chem lut cheu ni le veng thlang lam mitamim em lovang chu mo tianui hakin rem rema khan mong lo hung to kha khoilam thian nge ron koi tang mai a han ti zom zata za chona chuan khai dari khoilam thli chia mani lul love thlia zonga thli du om mel thatli in min chem kal hon mai chu ni si hi hei ralvong lal fa pa le thiante kan khonula mel thaberle felber irimang uti in karon hruai ngot mai a han ti chuan an nui hama ngura te chuan mei en phak lo thim chin le chin lo chu chu in tlangwal lo om masa ten an buan sakte an han mu chuan an ngoi thap maya an ralvong khual te chak an ti zia le an che dan moi le hoi hom an ti zia an lo soilai takin an ron lang thut kha ni a han soi zui mai tur an van ta deuh ani nge yang dar chingi chuan tiro meilum hi han nai to kuwa vo to em hi mo a han tingil na nga tu ma chuan nai ta nge an ti hlei lo chumi zan chuan ti rang sep kualin an phul hlut hloma ngura te chuan soitur an van deuh nge ni za chona te ho ti chungai thla in za chona thu soi dai nai maya ngal chang hliam om thu le a hliam tu pa la in beizui ngam lova a ho san thu te an pasal thahovin atuk lama beyan tum thu a han soi chuan ngura benga ver zar mai le chu a hliam tu chuan ngoi rengin a ho san mai amo alo ti he ho za chona chuan ni peke mole a kol to kin a hliam ting tanga ama point hliam chete chu atur o masin mole cheka damina ron thleng lo thel chu ni a han ti chuan zing leilung lana kan pasal tha deng lu ra hovin valu pa thangku ngate ne zukbe kan tuma kan keu thuai lo zongin liam kan tur pheng phungang ti a lo om zunia a han ti zui supa dar chingi chuan a khayo ku chon han da bo thuai ulati nia dai naya thingphur point kan chuangam nang alo ti ve vara za chona chuan ngura nangni point man lom ni kan pasal tha te kai zavenga po izui mai mayang miang mole a han ti chuan ngura chuan mi khual tan in thlahuna na viu tang kati alo ti vara za chona chuan khoya in thlahun na tur vom su sahliam beina tel tamte hi tlangwal tan po malam huna tan thil thata ka ninga yasin a han ti le rama kalvenge tumin ngura chuan aril ru asiam sau boka ti phung leng dang soya an phul hlut nu chuan leng ho ar an khuang thliai ya za chona ho te chuan trin zai relin zolbuk lam chu an pan zui ta hala ngal chang hliam beina kal chu ngura chuan achak rukher mai zolbuk ok paka hnai lama chuan ngura te chuan munna siamin khotual mi te chuan alai lum lam an ko mu thunga chulam chu an pan du don lo ti hria in an munna siam sira chuan in rem nanin ato pa zong lo thei lovin alai lum mun olaya chuan munna an siam ta tlangwal rual chuan puan an han thua hei kha tia the khom zungin tua sen lo an munna bula chuan avum nok maya atok to an ti nu po chuan
puan chu alo thleng zut zut mai chumi zan zet chu thua sen lo puan in chopin tui takin anmu hil ta diaka zan lai ar khuan chia lai chuan ngura mu tui lai chu a har hlol maya amu mang chu a han ngai tualet vanga ngur khu mi thu soi chu abenga chuan arinon tluk mai amu manga chuan mei che pakhat hian ral khata tang hian o po chuak hlei theilo hian alo au troka ngura han hoi phei chuan thang buk kara nguri chau tak mai alo tang ama awa ban lo vai lom chu awa muhlol mai chak taka tlan phei puatin nguri chu a han bana ma se mak tak main anin ban fu thei reng lo maya ngur khu mi chuan ngur vung o kawa han ngai thin tak che itel lo na pial rala hian kawa mal tak em tin alo ban trok maya ngur vunga chuan ama dal tlat tu thing chu vai kian tumin akuta han vai chuaka engma sot der silo nguri lungphang hau suo karon chan chu nge yang che ti ina han awlom loma thei topin malam pan tumin a han in vai le ngiala engemo hi a han vai fu noka a han en nak chuan a ma chuan chongzam pui le dar ching pui chu an lo ding dun rial maya ngur vunga mak tilutuk ham hai zeta a hoi buai lai tak chuan anak chu aron thip zok maya a har zoka a thu chuak hlol mai thlan fim hian alo bual hu zui mai ni in a thlan chu hui pokin a han thu chuak hlola zunram thiar turin pon lam chu apanta a chunzom le zel tur